Hei zaninah Youth Icon 2024 an zo mai tawh dawn a ni a, a uiawm khawp mai a. Hetiang em em a saw hlu leh ngaihven hlawh hi ka la hre ngai lo a. An hlawk thlak khawp a, LPS tan hlawk thlak bawk, zaithiam te tan hlawk thlak bawk, host te leh judge te tan hlawk thlak bawk, youtuber te tan hlawk thlak bawk. Chutah an zai ngaithlatu mipui te tan la hlawk thlak em em zui a, la hmuhnawm em em zui mai a, a ropui thlawt a ni. Tunge pakhatna pahnihna ni ang tih kha chu a tawp lamah kan sawi ang a, tun tumah chuan Petera, Peter-a a intih rin kha College veng atanga top three la tling indona chu Lalpa indona a ni. He Petera indona sawi chungchang hi kan sawi ho dawn a, social media hrang hranga luah hneh hle mai. Engpawh ni se en phawt teh ang. Lalpan a fak hla malsawm rawh se. Hallelujah. Amen. Indona chu Lalpa indona a ni. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Peter. Aw lehkha kha a ni a, hemi tum hian a hmunah ka awm a, ah hetia a hmuna awm te ngat phei kha chuan Amen kan pe mawlh mawlh thei a ni. Tin, a boruak nen khan a in man lutuk a ni, a boruak nen a rawn in chawk phur fuh tawh lutuk a. Tin, amah hian va ti lui a, khatianga va ti lui ngawr ngawr ah a awm dan atang hian a in concentrate a, emotional zawng zawng nen Kan hrethiam vek anga judge zawng zawng te pawh ding khawpin a zai turu a zai ropui a tichuan eh amah khatia emotional zawng zawng nena ah rawn au chhuak a rawn tawng chhuak ta a ni tih kan hre thei a. Hemi tum atang hemi a rawn zai tha tak tak zan hnih a rawn zai tha em em tawh hemi chho atang hian ah mipui lam atang hian mi tam takin social media lamah sawiselna leh a over tih zawng emaw eng eng emaw a sawiselna a tam ta hle ka hria a, ah sawi Jero Sanga te pawh mi tam takin an sawi a, amaherawh chu ah Petera han sawi ka duhna chhan chu Jero Sanga chu a hmel te a awm dan an sel mai a ni a, ani chu a Pathian thu leh eng eng emaw zawng anga an sawi fo thin avangin hei hi sawi ngaiin ka hria a ni. Tin a zai hi uluk deuhin ngaithla chhuak ta ila vawi khat, hei hi mi tam takin a thla thu a sa sual e, a zai sual e tih a awm a, judge te ho social media comment lamah te leh private lamah te pawh a thleng hnem mawlh mawlh hle mai, report a lut hnem mawlh mawlh hle mai tih a hmuh theih a ni. A lo kal dawn chhung zinga te khian ni anga engin dawt a rawn ri nen Lal Isua chhandamtu a ni hlim takin lawm ru aw chhandamna. Hei hi Eliza hmun ropui a thu buangin a lo awm a, a lo thleng Mosia hun dikna felna siam thar lehna ni chu a ser leh sang awm lo khan daih leh rilṭham leh tui hal a lo thleng ta mahse hmun khawhar He thlalera Lalpa kawng sialtute kan ni si a, a lo kal dawn chhung zinga te khian ni anga engin dawt a rawn ri leh Lal Isua chhandamtu a ni hlim takin lawm ru aw chhandamna. Anni Ezekiel a hun chu ruhro pawh tisa in a lo tha. Heng hi chhiahhlawh Davida hmun chu Temple siam thar lehna ni chu. Fel leh sang awm lo khan daih leh rilṭam leh tui hal a lo thei ta. Mahse hmun khawhar he thlalera Lalpa kawng sialtute kan ni si a, a lo kal dawn chhung zingah te khian ni anga eng. Jehovah lo lal dang a awm lo Jehovah lo lal dang a awm lo Jehovah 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 Awle kha kha nia uluk deuha han ngaihthlak chuan a bel loh lai zeuh chu a rawn tim deuh thin tih kan hre thei a tin a sak sual lai te pawh khami changkhatna a va puk lai ang te a hriat chhuah lai ang a sa ah tih te pawh a hriat theih mai a. Ka sawi tawh kha judge te private ah te leh tin an comment lamah ten social media comment hrang hrang en pawn report a luh nasat zia a hmuh theih a tan na tlang tawh a ni a nuihzat thlak viau na ah kan tan nat zia ti lang chiang tu te pawh a ni ngei a rinawm. Tichuan video viral pakhat kan en leh ang a. He icon ah hian indona ka tel tir atangin kan puang a, icon in tihsiakna tel ni lovin indona hmachhawn turin kan in Isua hmingin kan puang a, tun hunah hian indona min min hmachhawn pui mek a. Tun indona ah hian khawngaih takin naktuk zan zan dang lo awm zel tur a bik takin naktuk zanah hian tawngtai mite u, Lalpa mite u, Falkland Arena ah hian lo kal teh u. Thlarau indona nasa lutuk hi mahni chuan a harsa si a, khawngaih takin hun lo insiam la rawn kal hram teh. Khawngaih takin ka lo sawm mawlh mawlh che. Thlarau indona nasa lutuk hi min inpui ang u khawngaih takin ka lo sawm tak meuh meuh chu a ni. Hemi chungchanga mi tam takin a he video velin comment na hi rawn pho lang ta ila, rawn tar chhuak ila, rawn highlight ta ila in hming zawng zawng nen hian rawn dah chhuak ila in comment in hming nen in zah ka ring. In duh lo viau in ka ring, in zak viau pawn ka ring tam tak a awm a ni. Ah mawi lo tak tak hmuh tur te tin rilru tina thei tak tak tur hmuh te. Ah mi tam takin he tuna Peterana a sawi icon ka tel dawn atang ka tel tirh dawn atang tawhin ah indona kan puang a a tih hi mi tam takin la kawiin a elpui te nen a tumpui te nena indo love song sa te nena indo angin ah an kuai her a an kuai lek a. A ni lo zawngin mipui rilru an hruai deuh dual mai a ni. Tin amah ṭan lotute leh midang ṭantute tan phei chuan a rawn che ṭha chho nen a ngeiawm viau te pawh a ni thei a. Amaherawh chu hei kan comment te kan ṭawngkam te heng hi kan hmuh theih a kan chhungte nena kan en ṭhap theih tur hian rawn tar chhuak dawn ta se kan en ngam angem kan thlir ngam angem tih hi ngaihtuah tel hi ṭha ṭhin khawpin ka hria a. Kan ṭan zawng te leh kan duh lo te an nih vang mai a heti teh chiam mai a. An tih hi chu a fuh vel viau lo ni. Tin, Peterana a rawn sawi indona, hei chu thlarau tawngkam a ni. Mizo chu Kristian kan ni a, piangthar tawh deuh vek kan nih ka ring. Chuvang chuan hetiang tawngkam hi chu kan hriatthiam ka ring a ni. Kei hi mi rilru positive in ti ve deuh mai hi ka ni a, mi inthu an sawi te leh eng emaw an sawi hian a eng loh deuh an sawi pawh hian lo ngai dik hram hram, lo ngaih dik hram hram tum thin hi ka ni a. A bik takin Pathian thu chungchanga ngat phei chuan a chhan chu mi hian Pathian hminga dawt an sawi ringawt emaw thil tha lo tak an va tih hi ka rin loh thin avangin a positive zawng zel hian thil ngaihtuah thin hi ka ni a. Chutiang a tihna zawk chu ni maw tih ang chiin a hriat theih mai a. Amaherawh chu chutiang ngaihtuah lo tan pawh tuna Kristian tan chuan Petera thusawiah hian han ngaihkawih tur emaw a Contestant puite nena indona chungchang lampang a sawi reng reng a ni lo tih hriat thei a ni. Ani chuan he a hlasak a Pathian hlasak khi hemi hmanga Pathian ropui zia puan a duh a, amah dodaltu leh he thil dodaltu tam tak an awm a, chumi vanga a tan nat lutuk avanga Pathian mite leh thlarau mite pawh telpui tura sawm a ni tih hriat thei a ni. Pathian ropui nan theihtawp a chhuah a theihtawpin tan a la a, he a rawngbawlna hi He a platform hmang tangkai hian mi tam tak rilru he Pathian hla hmang hian hneh a tum a. He a hmalakna hi a mission hi heti zawng hian lak sak lo hram ila a tha ka ti khawp mai. A kawi zawng a a rilru chhe zawng kan tan lo zawng a ni emaw kan ei lo zawng a ni emaw a zai kan ngaihthlak duh zawng a lo ni lo a nih pawhin Kristian kan nihna laiah pawh heti teh chiam mai hi chu a fuh lo lam deuh a ni e ka ti a. Mi tam takin heng te pawh kan hmu ve hleinem. Inti ni maithei amaherawh chu Instagram leh Facebook lam khawih thin mite tan chuan duai tam hmuh tur a awm a ni heng hi. Sap ram lamah te footballer te Kaka te pawh kha tiang tin Neymar te pawh an Sakhuana Kristian a nihna an lantirna UFC huang chhungah te boxing huang chhungah te pawh a ni. Mipui pungkhawm inmil lo lutuk khatiang zu nena kalkhawm te an nih beer nen te tam tak chu khang nena kalkhawm zingah khan Pathian an tan zia an lantir ngam a, tin interview na te pawh an sawi chhuak ngam hial thin a, video hmasa lamah pawh kan sawi tawh a, an Pathian thusawi te an cut sak thin a ni tam tak chuanin. Kristian tam lohna ramah, Kristian tam lohna ram sakhaw dang leh sakhaw nei mumal lo te tamna ramah khatianga Pathian hming Isua hming han lam rih over an tih dan tur kha, ngeiawm an tih dan tur kha tunah pawh hei a lo thleng ta a ni Mizoramah. Pathian hming tan tlat tu Pathian fak nan a platform a rawn hmang tangkai a theih tawp a rawn chhuah a, Pathian ropui nan theih tawpin a rawn tang a. Chu pawh chu heti khawp hian kan sawi chhe duh a, eh kei chuan a a va do tute kha Pathian do dah leh kha chu ka ti chuang lo. Amaherawh chu eh infiam mite ram dangah te het khatianga bei an lo tawh thin fo tawh kan hria a, amaherawh chu kha mite over an han tih dan tur zia kha eh kan ngaihtuah thleng pha leh duh miah lo a, ka va tan em ka va tan phah em kan lo ti a. Amaherawh chu kan ram ngeiah Isua hming lama tan tlat ngamtu Pathian fak la sa nen Love song a sual e ka ti lo, amaherawh chu theihtawp rawn chhuahpuitu thlarau lam tak pawha theihtawp a rawn beitu heti tak maia beih a tawk hi ka rilruna kan zia dik taka lantir ni hian ka hria a ni. Thil pangngai taka rawn sawi pawh khatiang khan thlarau a indona a tih pawh a tumpui te nena indo a khatianga love song nena inbeih ang zawnga laksak duh tlat mai te kan awm a. Engpawh ni sela Petera hi a zam lo tur a ngai lai theihtawp chhuah zel sela he icon hnu lamah pawh Eng position ah pawh awm sela Pathian ropui nan ṭan a lak chhoh deuh deuh an beisei tlat a ni. Mi tam tak ṭantu a nei a, support tu tin ṭawngṭai pui reng tu an awm tih pawh kan hriat kha. Eng pawh ni sela kha lam chu duh tawk ta ila hei zaninah Grand Finale neih a ri dawn a, pakhatna, hnihna, pathumna puan a ni tawh dawn an dinhmun a chiang tawh dawn a. Tunge pakhatna ni ang, tunge pahnihna ni ang, tunge pathumna ni ang tih hian rilru a ti buai khawp mai a, Mafeli pakhatna kan nih tir daih mai dawn mawni. Kha a tir lamah khan Petera zai kan ngaithla tawh a, a hla thu ah thil dangah chuan tih dik loh a nei mang lo a ni, a nei tho a neih loh theih loh a tih khan chuan live a zai chuan eng emaw hi chu awm lo thei lo a ni, amaherawhchu a pangai tak a ni a, a zai kha eh. A flat tih vel te, sharp tih vel te leh tling lo tih vel kha a awm lutuk lem lo a ni, han sawisel chiam chiam tur awm lo a ni. Tichuan a hla thu sak sual chungchang aw report a dawng tha bawk a kha report an dawng tha bawk a, an hmu turah ngai ta ila a ni ah chuan kha hla thu tisual ang reng viau mai a. A zai tha viau a ni, khami zan khan an zai tha hlawm viau a, amaherawh chu kha a hla ah khan a pahnihna kha han sawi hlawm ta ila Peteran a hla thu a ti sual a, tichuan aw Sangliana fans ngah ber mai top three ah chuan a ni a, a aw hi mawi ka han ti ngawih ngawih khawp mai kei chu, ani hianin sim hleih theih der loh mai a nei a, a hniam lamah han tih. Dik loh khet khet a ching khawp mai a, khami final zanah pawh khan chu chu a thleng leh a. Mahriak ten hun a khel a, thinlai ruk a a cham reng e. Tunah zawng zamualpui an liam ta. Chhunni engtin hmang ve ang maw? Tah chuan a leng ka thi. Aw, kha tuna kan hmuh ang khan khatiang lai a hniam lai angah khan han thluk tlin loh hret emaw, han lai zeuh emaw, Ka sawi thiam chiah lo khan kha a awm leh thin a, a sim hleih thei der lo mai a. Amaherawh chu a sang lah hi chuan perfect thlawt a ni, mawi lungrun lutuk a he pa zai hi chu. Ahh. Amaherawhchu ka sawi tawh kha hetah Petera tihsual kan sawi a, Sangliana'n khang laiah khan an last performance ah buaina an nei ve leh bawk a. Kan play chhunzawm zel chuan aah video thui lutuk ang tichuan BK a kan en ve leh thung a. Ani hi zai chhe ngai meuh lo a, hetah a tir atang tawh khan amaherawhchu midang thawm a ring lutuk a, midang thawm a na lutuk a, an hliah khuh thin. A zai that te a zai mawi a aw mawi a lo chhinchhiah rauh rauh tu chuan an chhinchhiah reng ang hei hi aah ani hi a zai A zia zawng zawng te nen hian a hmuhnawm thin em em mai a. A zai hi a rawn mi rawn surprise chiang khawp mai a, Sailoa hla a rawn sak kha. Tichuan mawi takin a rawn sa a, amaherawh chu ani pawh. A sa mawi ngang mai a, a mawi tak a ni hei chu. Amaherawhchu ani pawh midang ang thoin. Khalai, thil lai ruka tih chho laiah khan a tling lo a awm nual a, tin a hmun dangah pawh khan eh han lai leh eng emaw kha a awm leh thin bawk a ni. A langsar laiah chuan thil lai ruka tih chho laiah khan a tling lo tlar phei vel kha a hriat theih viau bawk a, an en nawn phei chuan keini aia beng fing leh tha music thiam judge ten an en dawn a, an Thiam lutuk an tihsual lai ka rawn point out zawk a nih chu. Tu tihsual mah a langsar lutuk bik thei lo a ni. A Sangliana'n a tihsual a, Sangliana'n chet fuh lohna lai a nei a, tin BK'n chet fuh lohna lai a rawn nei bawk a, ah Petera'n chet fuh lohna lai a rawn nei bawk a, amaherawhchu a chet fuh lohna hi ah a langsar thei ber tlat mai a, hei hi a vanduaipui viau thei tlat a ni. Che fuh lo theuh theuh a, eng tehna tangin nge an rawn teh dawn a, engtin nge a rawn teh dawn a, ah an personality atang tam tak an en dawn nge ni a, ah hei chu tlangval a ni a, pa a ni tawh a tih te, ah hawi her atang te an en dawn nge hriat a ni tawh bawk si lo a, 26 icon ah khan let daih teh ang. He lai a laia lam lukhum var te ho te hi an la dam thang chu maw 26 vel kha nia keini pawh kan la naupang viau mai a. Hemi kan rawn dah tel leh zauh na chhan chu icon boruak lian tak mai kha a ni a hemi final. performance a an final a Zoramchhani tihsual zeuh kha ka rawn ti lang duh a ka rawn ah englo duh a a zai perfect theih loh ka tih kha tu pawh Sanglian a zai a fans lo ten a zai sual a zai lai thin tih te an sawi sel a tin BK a tling lo tih te ah tin ah Petera a zai dan a zai sual a chuti kha ti tih te kha a awm a chuvang chuan hetah a hun hma lamah te pawh eng emaw zeuh zeuh kha chu a lo awm ve tawh thin. Tih kha a ni a, amaherawhchu tu tih sual kha nge pawi dawn a, tu kha nge just a mit tlung ta lo ber tih kha a pawi tur ber kha chu a ni tawh mai a, a che tha ber leh tin just a mit tlung leh ah eng eng tehna in nge an teh dawn ka hre lo, amaherawhchu khang atang khan an thlang chhuak dawn a ni mai a, just a thu a ni tawh a, eh keimah chuan hei a tawpna te a ni tawh bawk a, tlang deuhin kan sawi ang a. Ah pakhatna pahnihna pathumna tura ka duh dan tak kan sawi anga ah Sangliana hi a aw mawi ka ti a tiang mipa zai thiam kan neih lohna hi rei tawh a ka aw duh zawng tak mai nih avangin eh rilru chuan pakhatna ni se tih hi ka beisei fan a pahnihna atan a ka lo rin chu ah BK a zai thiam lutuk a ah mi hneh em em a zai hian amaherawhchu Petera zai technical leh a aw dik lutuk te a aw control turu lutuk mai te heng avang hian pakhatna dinhmun hial pawh ni se a awm lo lo ve a ka tih a nih avangin pahnihna turin ka beisei a tin pathumna BK-a Mizo mipuite ngaihthlak duh em em mai nakin thlenga pawh la lar chho tura ka rin leh beisei a ni a tin a nunzia pawh entawn tlak em em mai hmuhnawm amah hi hmuhnawm ka ti tawp mai a. Chu chu ka pakhatna leh pahnihna pathumna rin dan chu a ni a, engtin nge Justin an hmuh ve dawn ka hre lo va, pathumna ka rin pawh hi pakhatna rawn ni ta hlauh se a mak ka tih ka ring lo, an final performance en ngat phei chuan pahnihna ka tih pawh hi pakhatna rawn ni sela a awm lo ka ti lo ang a, pakhatna ka tih pawh hi pakhatna rawn ni sela a phu viau e ka ti ang, chumi awmzia chu tuna top three te hian pakhatna ni an phu vek a. Youth Icon nih hi an awm ang vel vek mai a ni. Chuvang chuan he show hi a hlawhtling tak zet a, a hmuhnawm tak zet a, zaninah result kan hre thei dawn a, lungawi lo fe fe an awm ang a, hlim fe fe an awm bawk ang a, boruak a pui chho dawn e. Engpawh ni sela zanin lamah kan hre thei tawh dawn e.